Ngaithlatute chibai ka buk leh vek a che u. Tun tumah hian natna avanga hun rei tak natna khuma mu thi si lo, harh chuang bawk si lo a thangkhat lian chuang mu te chanchin te, tin meng thei ve hrim hrim te, muhil rei ve hrim hrim chanchin te kan sawi dawn a ni. A hmasa berin kar hmasa lawka mi thil thleng sawi hmasa ila. Saudi Arabia lal chhungkua, Royal Family a tel phak Al Walid bin Khaled bin Talal chu kum 20 zet engmah hre loa awm hnuah July ni 19, 2025 khan a thi ta nge nge a. Engmah hre loa hun rei taka awm avang hian Sleeping Prince tiin an sawi thin a ni. Prince Al Walid hi Saudi billionaire Prince Khaled bin Talal Al Saud a fapa upa ber a niin April ni 18 1990 khan a piang a. London Military College-ah kalin kum 15 lek a nih laiin kum 2005 khan car chetsualnaah hliam na tak a tuar a, thluak a thisen zam chat leh thitlingin nikhaw hre lovin a siam zui a. London atang hian an ram khawpui Riyadh a damdawiin tha ber pawl a pu hming chawi an din King Abdulaziz Medical City ah enkawl a ni a. Thil ei leh in thei lo a nih avangin feeding tube leh ventilator an hmang char char a. Khawvel hmun hrang hranga doctor thiam ber ber te leh America leh Spain a doctor thiam hmingthang te pawh an pun a. Heti chung hian amah ah hmasawnna lian hmuh tur a awm thei chuang lo a, tui taka muhil siai siai ang mai hian a mu chiah chiah a ni ber mai. Damdawi ina a awmna pindan chu tawngtaina pindan tih theih hial turin amah tawngtai saktu leh Pathian hnena dil saktu an tam a, a dam a dam leh ngei theih nan a pa chuan tih tak zetin Pathian a au thin. Hetianga engmah hre si loa kum 20 zet a dam theih chhan pawh hi an tawngtaina vang a ni mai thei e. A dam lo atanga kum 10 hnuah pawh hmasawnna engmah a awm lo avang leh hmasawn leh chuang tur awm loa an hriat avangin kum 2015 khan doctor te chuan Prince Al Walid-a nu leh pa te chu ventilator phawi tawh mai an duh leh duh loh zawtin ventilator chu phawi tawh mai tha zawka an rin thu doctor te chuan an hrilh a. Nimahsela a pa chuan Pathian khawngaihna a zarah a fapa chu engtik hunah emaw chuan a lo harh chhuak leh ang a, a dam leh ang tih a ring tlat a. Thih leh dam chu Pathian thu thu a ni a, Pathian hian kar chet sualna avang khan a thih phal se chuan thlanah a awm tawh ang tiin a fa upa ber chu thi mai tur atan chuan a phal thei mawlh lo a ni. Damdawi ina awm man leh enkawl man chu engzat pawh ni sela, khawl hmanga a nunna chelh theih a nih chhung chu chelh a duh a. Hei vang hian ventilator chu phawi a rem ti lova, feeding tube leh ventilator nen chuan thi si lo, Engmah hre chuang bawk si loin a mu leh ta ngawt ngawt mai a ni. Video a kan hmuh ang hian kum 2019 ah khan a kut zung tang chu a rawn chet ta det det a, a nu leh pa leh chhungkhat laina te chu an lawm ngei mai. Hei lo hi tum khat chu video mi ang bawk hian a lu tlem a rawn ti che deuh bawk a. Heng bakah hi chu hmasawnna amah hian a awm zui ta chuang lo a ni. Hetiang hian kum 20 chhung teh meuh chu engmah hre lovin a awm a. Hei vang hian Sleeping Prince, Lal fapa muhil, tia sawi leh hriat a ni ta hial a. An chhungkaw sum nei intlin mah sela, sumin a lei theih loh a nunna chu a zawi ve tial tial a. Tichuan July ni 19, 2025 khan kum 36 mi niin a thi ta nge nge a ni. A pa Prince Khaled chuan Pathian remruat leh duh dan a nih ring chungin lungngaihna mittui nen kan fapa duh tak hi kan sun a, Pathianin a chungah khawngaihna lantir zel rawh se tiin a fapa chu a thlah a. Muslim Bible Quran-a thu pakhat hetiang hian a sawi chhuak bawk a, Aw thlarau, thlamuang tak leh hlim leh lawm takin i Lalpa hnenah chuan kir tawh la. Ka chhiahhlawh te awmna paradis-ah chuan lo lut rawh, tiin an Bible thu hmangin a fapa chu a thlah bawk a ni. Prince Al Walid a pian champha kumin April ni 18 khan social media a bik takin X lamah Prince Al Walid chu a rawn harh chhuak ta tih thu a darh chiam a. Hemi rual hian Prince Al Walid a thlalak leh a chhungten an lawm avanga chibai an buk lai video tawi chu a darh tel bawk a. Social media ah chuan car chet sualna avanga ni khaw hrelo a kum 20 zet mu tawh Saudi Sleeping Prince chu a rawn harh chhuak ta. Beidawng ve duh lo a pa chungah lawmthu kan sawi e tiin an ziak hlawm a. Mahse hei hi a lo dik lo deuh a, dam lo dang Saudi Motor Sport Champion motor intlansiak an neih tuma chet sualna avanga hnungzang ruh sawh khaw lo tha chhuak leh ta Al Razi nen an ngaihpawlh a lo ni a. Mi tam tak phei chuan Pathian hnenah lawmthu te an lo sawi hman hial a, social media lamah pawh an vawrh darh hman viau a ni. Al Walid-a hi a chet sual khan kum 15 chauh a nih avang leh amah hi hmel tha vang mai a nih bawk avang te, Lal chhungkaw mi leh sa billionaire fapa a lo nih bawk si avangin a chanchin hian mi ngaihven a hlawhin khawngaihtu pawh an tam a. Muslim sakhaw hunpui hrang hrang leh Saudi Arabia ram ni pawimawhah te chuan damdawi ina a mutna pindan te chu an chei biai buai thin a ni. Prince Al Walid hi Modern Saudi Arabia founder an tih mai, King Abdulaziz-a tuchhuan hnihna a ni. Harh chhuak lo leh thi si lo a hun rei tak hmang hi an lo awm nual tawh a, a rei zual pahnih han sawi belh lawk ila. Kum 1941 August ni ruk khan Chicago-a hmeichhe naupang kum ruk a upa Elaine Esposito chu a ril phir puak keh zai turin damdawi inah an lut a. An zai laia na a hriat lohna tura damdawi an pek chu a zo lo nge thil dang vang pawh hriat lovin an zai zo chu a kaih a, a khawsik a rawn sang ta hle mai a. A khawsik san zawng hi Fahrenheit degree 7 lai a tling a, doctor te pawhin zan khat bak a dam an ring lo a ni. A harh chhuak mai lo va, engmah hre lovin a mu ta char char a thla sawm zet damdawiin an awm hnuah in enkawlna senso a hau tak avangin in lamah an haw pui a. A nu Pi Lucy chuan chhun zanin a enkawl ta a ni. Kum 37 leh ni 11 engmah hre loa a mut hnuah kum 1978 khan a thi a. Ani pawh hi a hming lemah Sleeping Beauty an tih phah nghe nghe a ni. Damlo na rei dang chanchin pakhat han sawi leh ila, hei pawh hi hmeichhia tho a ni. Johnstown, Pennsylvania a piang. Obara chu naupang doctor nih tum a ni a, kum 60 a nih kum 1969 December ni 20 khan pneumonia a nei tih hmuh chhuah a ni a. A kum leh kum thar January ni thum 1970 chu a nu leh pa inneih champha vawi 22 na a ni. He mi zan zing lam a ni mah ang chu dar thum velah Obara chu A taksa a na a, a khur bawk a. Damdawiin panpui a nih hnuah nikhaw hre loin a awm zui ta a ni. Engmah hre loa a awm rei deuh hnuin bed sawr a neih loh nan a nu chuan darkar hnih dan zelah a kai let thin a. A be mawlh mawlh reng a, a changin lehkha a chhiar sak a, a changin rimawi a ngaihthlak tir bawk a. A hre lem hlei lo va. A pa pawhin a fanu enkawl chu tul a tih avangin a hna a bansan bawk a. Obara pa hi heart attack nei a nih avangin kum 1976 khan a thi a. Kum 2007 a lo her chhuah meuh chuan Obara enkawlna atan hian a nu chuan dollar nuaih hnih leiba a lo nei hman tawh a ni. Amah enkawltu ber a nu pawh kum 81 mi niin 2008 khan a thi ve leh ta bawk a. Obara chu a unau nuin a enkawl zui ta a ni. Obara hi kum 60 a nih a ni khaw hre lo a awm kha a ni a. Kum 2020 November ni 21 khan kum 59 a upa niin Miami Gardens ah a thi ve ta a ni. Harh chhuak loin kum 42 natna khumah a mu a, a hming lemah Florida Sleeping Snow White an ti thung a ni. Dam lohna vang pawh ni lo a muhil rei sawi hat tling chu United Kingdom mi Peter Powers a ni. Ani hi dawi mut thiam a ni a, kum 1959 khan amah leh amah a indawi mu ti mai ila a muhil char char a, ni riat zet a muhil a ni. Muhil rei kan sawi lai hian muhil lo rei sawi tel lawk ila. Guinness World Record in muhil lo rei bera a chhinchhiah chu Robert McDonald a ni a. Ani hi darkar 453 leh Minute 40 a meng tlang a, chu chu ni 18 leh darkar 21 leh minute 40 tihna a ni a, ni 19 dawn muhil miah loin a awm tihna a ni. Robert McDonald-a record hi kum 1986 a mi a ni a, Guinness World Record hian kum 1997 atang kha chuan muhil lo rei record hi an ti tawp a. Hei vang hian an chhinchhiah china meng rei thei ber chu Robert McDonald hi a ni ta a ni. A hnu lamah Robert McDonald aia meng thei hi an awm em tih hriat zui a ni ta lo a ni. Mizo ni se lumen zanah a tangkai khawp ang. Robert McDonald hi stuntman a ni a, stuntman awmzia hi a tam zawk chuan kan hria in ka ring a, hre lo palh te pawh kan awm takin kan sawi fiah lawk ang a, film changtu ten Thil hlauhawm leh harsa deuh an chan a ngaih chang a, an aiawh a changtute hi stuntman chu an ni tih ila a tawi fel deuh ber mai awm e. Robert McDonald chuan muhil loa awm rei thei record awm tawh zawng zawng khum tuma a beih tum hi stuntman-a a lo tan tawh ho ai pawha harsa leh hlauhawm a nih thu sawi a. Stuntman nihna zawnah tlangsang leh kham khawk rawk tak takah ka lo lawn tawh a, bike te pawh chak tak taka khalh puiin ka lo zuan pui a, kham karah leh road chhe tak takah te pawh ka lo tlan kawi zuai zuai tawh a, heng ai hian muhil lo a ni 18 ai rei awm chu a harsain a hlauhawm zawk a ti hial a ni. A rihna a hlauh bakah a hriatna pawh a vai ruai niin a sawi bawk. A van nei a, harsatna erawh chu a nei zui lo hlauh thung a ni. Guinness World Record in muhil lo rei record an tih tawp chhan hi record siam tum thenkhat taksa in a tuar nasa a, taksa bakah rilru lam thleng a khawih pawi thei a nih bakah an muhil lo tak tak em tih hi finfiah a har, monitor a har an ti a. Meng reng chung pawhin thenkhat chu rei lo te te pawh an lo muhil thei a ni awm e. Heng te a nih avang hian Chhin an mut thil leh thil loh tak tak a chhin chhiah kilh kel a lo harsa bawk nen record an neih thin hi 1997 khan an ti tawp ta a ni. Record siam tum thenkhat zingah muhil hlei thei lo zui ta te, tawng chungchanga harsatna nei zui te, mit vai leh thil hmuh sual nei zui te leh rilru buai zui te an awm avangin Hetiang kawnga inelna hi chu tih zui chi ah an ngai ta lo a ni. Kan duh tawk leh tawh ang a, ngaithlatute Lalpan malsawm leh theuh che u rawh se.